pang solam pang han tila tian station atang ha kan chuka chuan rale lam kai tur son heta tang hianin kan chho khotanga chuan flyover a ha kan kal do ni khomoron hoi teule hoi teule avan tha nuam na cái ni government middle school mua lung thu chu nuam kan ti khop mai solama sonin tan kan do na ni kong pui khosi an tlan chak sia motor tam sia chuwang chuan phim kuranga ya ni a po hian hei an lo siam thap maya lawm khop maya lift te elevator kan tiang si te pon omani chuan khu kulai khu tlan nuai nuai a chuwang chuan a le lampang kan tur hian him dam taka kan kan theinan elai hmuna hian in fancy bazaar opposite chi a hian helama hian fancy bazaar oma a opposite chi a hian Brahmapudra hei oma hei Brahmapudra mo zirlai kan zir fo thina kha ss kan zir thina kha oma chuan hei hi bus station ani khal poka mo station an tira bus stand kan tiang chu ami kha ni poka ni chuan le lama son ikhuan dam deuin him takin an kal thei don tiang hi apoi mo upa le tar chakbak lo ang chi te le no pang thil kan thiam lo mo khati ang chi tang kha chuanin apoi mo zual em a hei po hi mizoram a po hian kalam hong lawang ti po soi thei lo achan chu nakin zela motor te tam chho zera chu bang chuan nge kong cross ringo ta po buaina kan nei lo nan ei hi apoi mo em ani in chuk thadon me kha ta tang khan chuk ro in chuk kal ro lu oh yes lu dang dikan dikan kan lu thanga kan chuk thang zero ôi em biết rồi sẽ ôm nó chân tụi nó này nè em thì đi cùng cross sign thì thiên căn sụp thầm nó sao đấy rồi cái lom ห็นบ่nuông khóc mày anh đi chút lẽ mình ăn trăng cang đâu hết cái này anh population point tầm lệ bốc à mò lẽ có gì đâu lẽ sao là bảo son sarte miste khan zui la an kal zur zu rang bain chu hun kan mang thadon Brahmapudra ni di deu chen tiang umpa apa han clear lu tuk lo ve tro chum lama tam tat se kan mu thei chin chu heti hian akama kan chuk thanga ma se phim khure ro chungai thungta a trop ve deuh thina mo nikina tha te kanan la kual velanga helama hian long a chuan theya long khungo khu long ania chuan theina tur chi mo so lai so an lo ti ruwa mai ni an lo din thar me ka so long te po so kan mu thei o me so lai so book anga ya a passenger tura an tam kha angai ve ni chu i du huna khana chuan thei lo nga khoma chumin huwa chuanin passenger tur an kimta an tin huwa khan an chuang chau zel miss te po hei khai san he pui te po kha han la char teu nuam do ni zirlai ngei muna han kalvel chu nuam ganga lui vel te po han kan deuh thok ila thatur ni Brahmapudra hei tuna kan dai kai yang thian theo po video call deuh ngatin hei Brahmapudra kama tangin ti deuh kher tur
nào theo bộ khu khu lại kun oma nan suk thave ang an vlog reilu tuk lawang bati ui om tat